chibai le ve kule tleirol pakhat stari chu anin lian le ro pui maya chuan anu le panen chuan an chenga chung ko hausa tak mai anyangin anin chu aro pui ema na thok tu Chhiahhlawh po engemaw zat an nei bawk ani anu nei chuna ani wangle chung ko hausa tak mai ani wang chuan mi ten an du thu sam ang zong zong te chu sari chuan ane kim vek ti thei tur hial hi ani a amai ro chu u nau pian pui tu ma anei lawa wang chuan sikula kal lo chang chuan anina chuan khu har le mal emin a thina anin chu alianin aro pui ema furniture man tawle moi tak mai te ain hung khep khup boka Mahse chu in chung moi le nuam emaya chuan stari chuan anun chu khu har le mal taka ahmana angai si thina apin dana chuan korfual moi le man taw tak mai te phe khok changkang ber te bek te ain tlar the thuta abek chen kha phe chu a po ak ngai reng lawa man sen lau tak meu thum hnu le bek te phe khok te chu ane ani anin chunga chuan na thok tu Chhiahhlawh nula engemaw zat min chen kha chuan sari pindan te anti fai saka chen kha chuan ei turte an lo siama chen kha chuan a thum hnu hak turte an lo buai pui sak thim bawk ani an Chhiahhlawh ho te chu sari laka chuan an felin sari chu za takin an be thina sari po chu misual ani bek lawa hoi hom takin an mane chu alo bele thina an laka chuan a felin angil nei viau thin bawk ani amai ro chu Chhiahhlawh ho chinga chuan akom rual pui te anum lo waka Chhiahhlawh ho po chuan in nei tu te fanu nei chun ani wang chuan an lo za ema chu wang chuan ana jongin biak po an bekam ngai lawa u nau pian pui tu ma anei bok si lawa chu wang chuan anin chung zawle nuam emaya chuan limlo takin anun chu amang thina ni tin sikula te akal ve a sikul ban vele an driver chuan ron shuain in an thlen po chuan anu le pa te ama lo ma lo dong song tur tu ma anum si lawa chu wangin anin ro pui moi le lian tak maya chuan khu har takin a le rak mai thina ni anu le pa chuan na thatak mai nei ve in an na chuan an buai dun the wang chuan an fanu sari dan chuan hun an pe the ngai meu lawa an na bang klai taka in an lo thlem ve nuwa chau chuan sari ne chuan anin mu ho the thina Mahse chu ti huna po chuan anu chuan laptop a khoi mola laptop khoi pa chuan sari ne na chuan ka fanu voin lam in school te nuwa mem ti ten alo zot ve thin bok na a sari chu en po ai ngai chuang lem lawa sari chuan lungnur takin o ti ringo tin alo changa apa chuan a thalu tuke lo ti ve Mahse ani po chuan a phone chu a khoi pa renga an fanu dan chuan hun an nei tak ngai lawa an ti ho ngai lawa an nui ho ngai hek lawa chu wang chuan sari chuan nu le pa nei law ang mai tin a chang chuan ain she hial thin ani an che na khopui chunga sikul yam ber le sikul fi taw ber na chuan sari chuan ni tin sikul akal ve thina sikul lama chuan anin ang lau takin thian kom turte anei ve thina mi hausa tak fanu ani wang chuan mi te po chuan ama chu an be tha in a thian ni te po chu an chaka Mahse chung a thian te ho po chuan an hausak na le an nei nun na wang mai maya ama chu kom le be tha an ni wang chuan sari chu an jinga chuan angam patak tak thengai chuang lawa chu waka an en lama po ni che ama ngai sak tu tu ma ane chuan lawa wang chuan midang ho chinga chu nuam ti lo na te anei fowa chu wangin midang ho te lim taka an ti hawa an ni bok lai te po chuan ama chuan kil khata alo thungoi le reng mai thin ani chung kha chu an sikula changa anin han thlen chuan nidang ang bokin Chhiahhlawh ho chu ama dong song turin an local khoma Mahse anu le pa te an ni lawa wang chuan sari chu a hlim tak chuang lawa ngoi ringin in chung lama chuan a chhau ngala a pindana chuan lutin a bek chu le a chuan ada hnuka te chuan khuma chuan mu in na satakin ain ngai twa tarau ro maya in lian le ro pui tak maya ka chenga
Mahse ka hlim ngai lawa ka khua a har em ai bok si u naw nu tal lo nei ve ni lang chuan anuam ve deuh tur ti in angai tua rauh rawa a soifia thiam si lo ama chuan kim lo engemoni a omani ti a hria a Mahse chu eng thil nge ani a hre si lawani mal ngoi le tuma ama hre thiam tu pu nei ve lawa ain hria dawang chuan zana te chuan lungai takin a table ringot mai thina chutiang ang chu in lama anun man thin dan ani wang chuan sikul lama te po chuan mi hmua chuan nui hmel ti han po ve buk Mahse anun chung ril chu arwakin angui em ringa an zirtir tu te chinga pakhat chuan sari mi zia chu lo chik ve ringin a dan chu makati em awang chuan ni khat chu sari nena chuan a chana a zota a chuta chuan sari chuan in lama anule pate ama ngai saka akianga reng thin an ve lawa wang chuan shi omati thu te an en zawle ropui em ai chu nuamati ngai reng lo thu te a soi chuak ta ni a soi jong te po chuan ami tui alwang zoi maya an zirti tu no chuan tumini chuan sari nule pa chu kolin office a local turin angen ta a sari nule pa te chu nalta in chein office a chuan an lokala chuta chuan zirti tu no chuan in fanu hian thumnu le pheikhok te thil dang po ni se ama mot lak cham engma ane lawa Mahse ama ngai saka ti puina hunte in ne ngai lawa wangin a khua a harin amal ema chuan tuna hian anuna ngong thalo ane chan me kani ti in alo shila zirti tu no thu soi chuan sari nu le pa te ro chu a khoin nasadakin ani ngai to don ta a chumi tlaya chuan sari sikul bangin an in han thlen chuan nidanga aton ngai reng lo thil atong ve ta thlan mai an in chunga a han lo chuan thut khom na bin dana chuan anule pa te lo thu in nui sangin ama chu an lo ena sari chuan makati lu tuka anu chuan ka fanu thilenge moni soi ho tur kan ne ni alo tia apa po chuan naktu ka chang hian sikul chol in nei do na ke ni po in chol kan la venga te chuan chol chun wam takin kan mang ho do nia alo ti chui ve boka sari chuan takim ni ti in anule pa chu azota athil mule sha chu a oi mai ngam lawa anu chuan o tak ni e naktu singa kan chua kanga hunlim tak mai kan chung kwa in kan mang ho do nia atile ta a chuta je chuan anule pa chuan an fiam mai lawani ti sari chuan chiang takin a she ve ta a ahlim ema azwang tor maya kanu kapa kawa hanlom tak ti in a au chula ti chuan anule pa ten an lo soi tu ange chuan chumi tu singa chuan an chung kwa chuan nal takin chein kar chuan angkal chuak ta a angkal tran chau tia chuan an in bula chuan sari kumrual pui omvel tleirol pakhat hi lo dingin ban lo vai lo lawa sari chuan anule pa hna chuan tunge ni ti in a han zota anu chuan kashabi khau lo mai ti in a lo changa mak anti deu em awang chuan re lo te chu handing deu ren ro Mahse an kal zui le ta thowa chu le ro chuan aban ron vai lo reng Mahse sari nu le pa chuan an ngai ven zui lem lawa ti chuan driver chuan motor chu chak taka khalin an kalna tur lam chu an pan san ta ni amma saberatan dor changkang emaya chuan thil ei turin an han chol ma sapota chuta chuan e tur chi sang te orderin an chung kwa chuan hlim takin an ei hota a chumi hnuwa chuan pak nuam tak maya chuan kal le in chuta chuan an chung kwa chuan hlim takin an ti hawa an nui boka thla te an la a sari chuan tuna chuan chung kwa tak nei ve ta a ai ngaya chutiang ang reng chuan englai ma in ala hlim ngai lawani hlim taka cholte an man zo hnuwa chuan in lampanin an khal hong le ta a kalkunga te po chuan hlim takin an ti hawa sari chuan anule pa chu lom thu shilin hlim taka ama an siama wa chuan alom chia te asoi molmola anule pa po chuan akyang hun man chu nuam an te chia te an khamlo chia te an la rot le fo tur thu te an lo soi ve boka an in bulan thlen chuan
an in kianga chuan an kallama meichia an hmu bawk kha alo le a ama chuan alo ngak char ni in alanga an pathum chuan karatang chuan kal chuakin chu tleirawl chu an vapana chulai hmuna alo la rengmai chu makan ti in an rilwa chuan zuna an nga hle hluma saripa chuan tunge ni ti in a han zota chu tleirawl chuan rejoice kani e ti in alo changa sarino chuan ani le engthil nge du helai hmuna hian engwanga reng nge ni ti in a han zot vele ta a chu tleirawl te chuan na thu tur kamamoni kanu le pate an ri thei ma chu wangin champui ve kaduni khongai takin in ina na thu tur min siam sak ro engbo ka ti thei ve kani chu chum ka thiama in chung ve ti fai te po ka thiam ve ka engma ti she ka nei lawang ti in alo soi le ta a sarinu le pa chu an hanin en deuh ren ru na chu tleirawl chu an fanu sari kumrual pui vel lek ani ti a mel atang chuan an she theya chuwang chuan an khongai te ma sarinu chuan ani le inu le pa chu khoya nge an oma ti in a han zota sari chuan engma alo soi velawa chu tleirawl ama rual pui vel chu alo en renga tleirawl rejoice chuan kotler le lama chuan an omani ti in sarinu chu a changa sari le anu le pa chuan soimai tur po an shilawa an ngoi reng hluma engemaw chen an han ngoi wangwang nuwa chuan sari pa chuan ani le inu le pa hnena chuan min hruai da che atita a chu tleirawl rejoice chuan ole ti alo changin ama chu akal ngala sari le anu le pa po chuan anunga chuan an lo chi ve ngal boka ti chuan chu tleirawl te chuan in hlui to tak lian vak lo simple tak mai na chuan sari ti chung kwa chu a hruai ta a kongka chu kikin anu le pa chu a awa mi tui moten an mani chu mu an du thu a soi ta a reilo te a chuan rejoice nu le pa chu po na chuan an rongka chuaka chung ko re thei tak mai an ni ti hria takin an thom no in bel reng te po chu a simple a hlui to hle ani sarinu le pa chuan rejoice nu le pa thena chuan an fanu rejoice chu an rem ti ni pho chuan anina chuan lo engkul anin huam vek thu an hril ta a rejoice nu le pa chu an lo lom hle maya ti chuan in biak remna te an nei nu in rejoice chu sari te na in chuan lu tur chuan a in bua sai ta a thum hone chun tlem te chu pekin pona chuan lo kal chuaka sari te in an thlen le vele chuan sari nu le pa chuan an Chhiahllawh nu la ho hnena chuan rejoice chu mel ria tirin atan pintan te lo bua se nga turin an shila chumini rang chuan rejoice chu sari te na chuan a khosa ve tan tani rejoice chu tleirawl fingle fel tak mai alo ni a mi ho sadak ina tun ma in la khosa ngai reng lo ma se reilo te chungin ama chu an siam rem nga zung maya chu wangin chet po a che boy lem lawa nelom takin a reng boka sarinu le pa ten an biak chang te po chuan hoi hom takin nui sangin an mani chu alo changa Chhiahllawh ho te bula po chuan dan tu a thiam hal via vani atira chuan sari chuan rejoice chu alanel em shan lawa anin chunga ama kumrual pui midang an lo ve da chu klem chuan nuama ati pha ve dewa Mahse rejoice nen chuan an la ingkom ngai chuang lawa rejoice chu tleirawl fel le hlim thei tak mai ni in sari chu ama kumrual pui alo ni bok nen ti pui na rem chang te alo dam ve reng mai thina atira chuan sari chuan anel mai thei lawa Mahse reilo te chungin ani po chuan rejoice chu angai na ve tan ta a an pani chuan thil chi sang te an soi du na an ni du le bok thina ni thakhat lai alo ral nuwa phe chuan an pani chuan hunrei tak lo ingkom tu thian dun ingkom nge em ang mai an lo ni der do maya sari nu le pa po chu rejoice laga chuan an filin sari thil an le sakanga piang chu rejoice dan chuan an le ke ve zela korte phe khokte bekte
phone thlengin sari ta tur an le sak to phot chuan an le sak ang chia chia chu rejoice tan chuan an le sak tel ve zel ani chu sari bo chuan chevek tho Mahse angai poimo em lem lawa rejoice ro chu ani pha ngai reng lo thil thadak tak mai te ani dak reng awang chuan a hlimin nuam ti em a sari nu le pa hna chuan lom thu a soi le mol mai thina chu Indian le ropui em aya chuan atlang nel chutin hun rei tak lo khosave tu ang mai in nuam ti takin a cheng chun jom ve ta jela amai ro chu hun te lo kal jelin ama ta ang diak jel anu le pa ten rejoice ta na an le sak ve jel chu sari chuan tlemin angai mo tan ta a Mahse anu le pa bula chuan alung oi lo thui emo an ti dan chu thalo ati thu po ni se engma ala soi chuak lem lawa hun te lo kal le jelin anu le pa chuan rejoice ta na ama ta ang zel thom no te an le thin ba ka chuan rejoice la ka num dan chu alo dang lam so em a rejoice chu anina na thok tu angin an en lawa an mani fanu an duat em ang main an chei bol ta a chung khat phe chu sari in chunga changa in hmai lama akal thlang mek lai chuan anu le pa le rejoice te an phathuma an loading hola chu a mota a an loading ho satlia ani mai lawa anu le pa le rejoice chu lodi te borin lim takin an lo nui hawa chutia an chu sari chuan englai mai in anu le pa te hna changin adong ve ngai lawa anu le pa chu an nalama an boi thin em awang chuan ti puina hunte inkom hlim na hunte an ne pui ngai reng lawa Mahse anu le pa ten rejoice lim taka an ti pui chi chu makati in arilu chu a shom hle ni anu le pa te la chuan ama chu a ve ti pu an lo reng lawa chu wang chuan sari chu in chunglama chuan chhole in abin dan chunga chuan luta ti chuan hun engem chen ai ngai twa nu in alunga oi thelawa a tap ta remote maya enga tingi engwange niang le enga tingi kanu le pa te hian ke ma aya kan ina Chhiahllawh tura lo karwal pui hle rol hi an du saka lim taka an ti pui bik mai le ti in angai twa na satamaya a chan na a she the bok chi lo chuta dang chuan aril lua chuan khang na alo in tu jan ta ni sari chuan secondary school azu vele ramdanga jirzom tura kaltir anu le pa chuan an lo ril ruka rejoice anin chunga an lak lu ma dai atang to khan chu thil chu an lo ruwa man fel diam to joka chuti la chuan anin chunga hlei rol an lak lu rejoice a thing na wang chuan an fanu sari ril ruwa chuan khang na le huan na satak alo in tu me ka ni ti chu an reng lawa sari chuan rejoice chu angai tak em awang chuan ti shom chu atuma anu le pa te anum lo hlan chuan rejoice chu a Chhiahllawh ang mai in alo tir kwal vel thina a chang le ei tur te a siam tira a chang le Chhiahllawh dang ten ti the reng Mahse a thum nu te a suk fai tira a chang le a ke te a mali sir vel bok thina ni atira chuan rejoice chuan sari mi sia lo dang lam ta thut mai chu makti deuh viau Mahse engma a soi boai lawa ngoi rengin sarin ti tura asilang chu ati mai thina Mahse sari chuan ami zia khatang mai chu bansan atum reng lawa azwa del zokemo ti mai tur hi ni in na tho tur engma aum lo chang po chuan rejoice tir zel adwa wang chuan rejoice ti tur chu adap sak thau thina ni anu le pa te ina anum lai ro chuan chu ami zia thalo tak mai chu atilang du bek chuang lawa anu le pa te mola chuan rejoice laka chuan tha chwa in fel takangin aum der vel thina chuwangin anu le pa po chuan rin helna engma an nei lawa anu le pa te an kalbo le vele ami zenga chu chwali in rejoice chu atir kwa le vel thina chung khat phe chu rejoice chu aluana a ataksa te chu a chaw em a chu Chhiahllawh dang ho po chuan sha puin rejoice chu chol hadam turin an shila Mahse sari chuan alaka chuan swal chua achak em awang chuan rejoice chu in chung pum pui mai chu ti fai turin a shilta a
rizoi chi chuan in thlashung takin Mahse kaluna mai khongai takin min ti tir lo mai ta chi a han ti po chuan sari chuan enga tan ma alongai du chuang lawa Chhiahllawh ho hne na po chuan rizoi chi chu puimi alo turin ala shil zui bokani Sarin ti tura ati lui tla ta wang chuan rizoi chi chuan dam lo chung chuan in chung chu a han ti fai ta a alu ana ema atak sa te chu azuin a chaw hle boka Mahse sari chu a hlau bok si sari pindan ati fai lai te phe chuan a chaw tu lu tuka din po ading tha thelawa Mahse a han din de vele chuan sari chuan ama chu rum takalo milin thadakin tiro ani lo chuan in chiale hlui do dang maya khan kale tirle mayang che ti tin alo vo vela rizoi chi chuan chawdak chungin na chu athok chun zom ta zelani anu le pa te ina anum la ya sari chuan ama chu ati du da ngai lawa wang chuan rizoi chi chuan sari nu le pa te ina anum chung re lo te chu alo thlel mai thina Mahse na tho nei an ni wang chuan ina anum tam man si lawa an kal chwale rualin sari chu rizoi si laga chuan a chwale ngal zelani ni kha chu sari chuan a pindan chunga chang chuan rizoi chi chu ring takin a outdoor dwara rizoi chi chuan thil ti laklo alo nei wang chuan alo kal mai lawa adu huna alo thlen lawa wang chuan sari chu alo thin ur to maya rizoi chi a pindana alo lu rual chuan nasa takin alo an khum ngal bor maya rizoi chi chuan in thlashung a hian sari enge ti turin min du ti in a han chota sari chuan a thang mai lawa rum takin ama chu alo mel renga rizoi chi chuan shioma ti tel tela achi aina sa in a hlau hle boka sari chu lo ding chuakin nasa takin rizoi chi chu an khumle ta phiar maya rizoi chi chuan in beng dai tura a han ngen po chuan sari chu a thin urzual tel moti mai tur hini in ring takin a awak maya chuda chuan rizoi chi chuan a hlo wangin pindan chu a chwa sana manmo takin atlan chu aka in hnoi lama tlan thlak atuma sari chuan lo zui zelin rizoi chi sepa akal thlang dun lai tak chuan atnung lama chang chuan na takin alo nama rizoi chi chu a thlata a atlang na lama chuan a in so nat wang chuan chetpo a chi son theilawa a ku chu han thi chona tumpo chuan a chi thei reng lawa a taksa mun tin reng chu ana ma sari chuan lo mu reng Mahse tan pui atum lawa ngoi jengin alo reng ota rizoi chi chuan a tan pui wat ama moni ti shereng Mahse shelo ang main in chung lama chuan a le chan le tan da yani Chhiahllawh ho chuan an thom chu lo shevein an ron ngai ven wata chuata rizoi chi liam na tak neya alo le reng mai an ron mo chuan rang takin sari nu le pa chu an kol ngala an ni chu rang taka ina chuan lo tlan ho ngalin man mo takin dam do in lama rizoi chi chu an shwai ta ni rizoi chi nu le pa hne na an fanu chan chen chu an shil ngalani chuan an lo hlau thongin an lo mang ang lu tukang ti an hlawa chu wang chuan sari nu le pa chuan rizoi chi nu le pa hne na an fanu chan chen chu an la sha tir re lawa doctor chuan rizoi chi chu han endikin adak sa peng tin chu a han endikwal vela relo te a result po lo chuang ngalin doctor chuan sari nu hne na chuan rizoi chi dak sa chung lama chuan thi chen chuak le thil poilu tuk engma a lawa amai ro chu rizoi chi chuan atlang na lama khan aban le angal alo so thlia kani ti a shilta a chumi wang chuan hun engemaw chen chu rizoi chi chu engkol angai don ta ni rizoi chin to chuala to wanga sari nu le pa te Chhiahllawh ho ten ina an phone ho khan an hne na chuan rizoi chi laka sari omthin dan jong te chu awain engma zem nei lovin an lo shil fai veka an thu sha chuan an ril ru chu atina in anin thiam lo ma damdo ina changa inan ho vele sari chu ko vin an hne na chuan ramdanga akal tur chu ahun an sha to lo tur thu an soita a rizoi chi laka athil ti te an sha chwa to thu te suin
Rejoice Adam Chadvar Malo Chuan Ramdanga le Khazira Akaldon lo Thute an Shil Tani Sari Chuan Engtin ma anule pa chu achang le lova Mahse alung oilo e mawang Chuan anule pa chu kaltaw sanin in chung lama achauta a nilengin apindana Chuan atom renga Mahse tu ma ama thlem tu le po na lokal chuak tura ron som tu po anum lova in chung chu are tlok maya Mahse lai lama ero Chuan anu chu pindan lama Chuan rongkalin sari pindang kongka chu arong kekta a sari Chuan achang du mi alava Mahse anu Chuan zoi muanga kongka chu hongin pindana Chuan avaluta a sari nena Chuan kafanu engwangin nge khatiang thilkha Rejoice chunga khan iti engwangin nge ihwat em ti en azota a sari Chuan achan chu ka ho mani keima angmain in engkola kani angapiang in netir vesela chumai bo chu anelawa tuna phe Chuan keima ain indua zo ke moti mai turin akianga in ti a hlim takin in nui puya chumai bo chu anelawa kathil ne angapiang a thaber te in le sak jela chuwang Chuan kanina tang hian chuang wat che kaduni atita a anu Chuan ngun taka athu che chu longai thla sakin alo enroll mi alawa sarin asoi zo vek nuwa Chuan kafanu ishi swalani Rejoice hi nangma nen angkhan ringin kan enani lawa Mahse unre tak unaw inelo wangin malle khu har takin elo to thina chuwang Chuan Rejoice hian akum hlim thei chati kan siat khan he ina achem zui reng theina turin ama ti loma nuam ti taka siam kan du wang mai chawcho kalom chutiang tak Chuan eril ru ati shom hle ani ti lo sia ni ilang Chuan ti dan tur dang kan ngai to wat mai tur hi ni a Mahse mo ka fanu engpo chu ni se midang kan mishing puite she taka siam hi kan ti tur ani mi ala vasin tunchina Chuan khatiang thil khatingai to lawang che atita a sari Chuan anu thu che chu ngun takin alongai thla a anu ten thilom dan an ha chuita ka Chuan a in thiam lovin ari ruput mang chu alo dang lam zauta a thin rim na ti po chu tuna Chuan are vek to ni anu fa an ngoi dun ren ron nu in sari chu in hnuai lama tlan thla in pona atlan chuak lang hala damdo in lampanin damdo in thlen veli Rejoice mutna wa lam chu apanta a pindana avalo Chuan Rejoice Chuan makti takin alo en renga sari chu an thiam lo em awang Chuan soitur mai po ashelawa engemo chen an ngoi dun ren ron nu in sari Chuan Rejoice nena Chuan achunga ache thindana wangte achunga swal em awang Chuan ngai dam adil ta a Rejoice Chuan lo soi mai turpo ashelawa Mahse sari chu an thiam lo tak zet ani ti asha Chuan angai dam thule a huat lo thu asoi ve ta ni chutatang Chuan Rejoice chu kan tule engkol ve turin ni tinin sari chu damdo ina Chuan akalta chi a anule paten voin chu kal to lo mai ru anti po Chuan khap thei anilawa Rejoice laka an thiam lo na anasat awang Chuan athiamang to ka ama chu wati hlima engkol ve chu atum thlatani ama komhlim tura ni tin sari damdo ina alokal zia awang Chuan Rejoice po Chuan damdo inom po chu shom tin em po anelawa doctor ten thatakin anengkola sari la chu Rejoice laka an thiam lo na anasat awang Chuan Rejoice chu adam thatwat wat anga hlelin ni tin Chuan ama tihim tur Chuan akala zela chulkar engmoza damdo ina hun ahman nu in doctor Chuan Rejoice chu ahan endikle ta a chuta Chuan in lama engkol thei ani to thu sari nu le pa nena Chuan asoi ta ni amai ro chu aban le ake te atlia wang khan hun engemo chen chu dim doi alangai ri deu do na sari nu le pa nena Chuan Rejoice in lama anlo engkol chonchom dan turte thatakin doctor Chuan a hril sa vek boka ti Chuan ena Chuan an hong ta a in an thlen nuwa po Chuan sari chu Rejoice laka Chuan a fil em a atan Chuan a filin angil nei ani satlia mai lawa tuna Chuan a phiam pui a unaw ang main a en to ni
Rejoicing ma alo son zel ta ka wang le sari mi zia po atha chu nga na sa taka alo in thlak dang lam ta ka wang chuan sari nu le pa chuan an fanu chu ram danga le kha jer tura kal ter do chu an tum ta a chumi chung chang chu sari ne na an han choi chuan sari chuan an be se angin alo chang ta hau lawa anu le pa ne na chuan ram danga kakal do na ne chuan kajualin rejoice hi local tel ve ro che kakal dai ani chuan akhua alo har do na chin chuwa ka ama hi kajuala alokal ve ne chuan keipo ram danga kho har lo le mal loving ka thei do na ni chuwangin khongai takin kajualin local tir ve ro u atita a sari thu choi chuan anu le pa le rejoice te chu achong tlang hle hloma an vai mai chuan soi tur mai po an shelawa rejoice po chuan sari chu alo ngai nat man to em awa chuan anga ema ajwala jamdanga kalve po chu alo nia lo hle a Mahse anu le pa laka chuan a in thlasung ve dewani anu le pa chuan thutlung na an siam hmal mai thelawa chuwang chuan an pani chuan an pindana kaldunin chumi chung chang chu an soi dun ta a engemaw chen an soi dun no chuan thutlung na an siam thei ta a tuna chuan a thil dun te wangin sari po in ami zia thalo tak mai te aban san to a chuba ka rejoice nen chuan ani ngain unau angmai in an lo inen to bok nen an sum sen tur te hau takin an mo phurna sang hle don Mahse rejoice chu sari ruala ramdanga akal ve chu an rem ti ta ni chu thu chu sari le rejoice ne na an han choi chuan rejoice chu a hlim lo tuka na anei ni ti po a shi chang to lova azwang tor to maya ka fa hanlom takem kalom lu to ke o ti in sari nu le pa ne na chuan lom thu asoi mol maya sari nu le pa chuan agency se po an biak fel vek to thu te kar khan nuwa an pane chuan ram danga le kha jer tura angkal chwa to tur thu te an soi le ta zelani thil engkim an pe fel vek nuwa chuan chu thu chu rejoice nu le pa po chu vasha ter ve in anni po chu thu chun sha rualin sari te na chuan an local hala an nu pa chuan sari nu le pa ne na chuan an fanu chunga an that ema wa chuan lim takin lom thu an shil tamol molani an kalni tur chu alo thlen chuan an nu le pa te chuan airport a chuan an vatla a sari le rejoice chu kutin soi rial kal dunin han en mai po chuan an pani chuan an in mangai ton hle ni ti asia theya sari chu rejoice laka chuan adin mon le ni na chu changviau Mahse ai ngai lom em to maya rejoice chu ama mil pui anga enin achunga leng anga ai ngai reng lavani kumle lai mai ramdanga anom nuwa chuan an chian don chuan an zir lai ve chu an lo zir chuak don ta a an hlotlin na an lom nia po chuan an chian don chuan an nin lom pui ton thiam ema an pani chuan chian don ang po an ni saklia to lova unaw phir in mangai le in ngei tak ang mai an lo ni to ni ama thana tur cheu ngai to lova ama ruala rejoice thana tur po angai to tel ve je lawan chuan sari chuan amma a ani ngai reng lo limna na satak soifia thiam rualo chu alo nei ta a midang ta na mal som na thlen tu ani wa chuan a hlimin a thil tia chuan in chirna ani ngai reng lovani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka choile e tuna chuan pathian thu ilanga thla ho leng u thu fing te bung somni pani na changkwa na thu hi kan chiarangi mithil phal chu mal somin a omang a chang mire thei abek thin awangin mitita na in phala midang ta na mal somna ni thin tu chuan pathian hne na changin mal somna adung len vele thin ani chuwang chuan iswaring tu kan yangin midang te tampui te mitita na thil thati te midang te ta na that chwa hi e ui ngai lawang u